Krista tehkhin thute bung sawmpathumna then hnihna Farisai leh chhiahkhawntuten an entir pawl hnihte tan Tirhkoh Petera chanchinah zirtur pahnih a awm. Zirtir a nih ṭantirh lai khan Petera chuan chak a inti hle a, Farisai pa ang deuh khan midangte ang ni lova inhriatna a nei. Mantir a nih zan khan Isua'n a zirtirte hnenah, In zahin lung ni lovin in la awm vek ang tiin an awm dan tur a sawi lawk a. Petera erawh chuan mahni inring tawk fahran hian an zahin lung ni lovin awm mah sela, kei zawng ka awm lo vang, a ti a. A tan hlauhawm a awm tih reng Petera khan a hre lo. Inrin tawkna a neih chuan a hruai sual a, thlemna do zo turah a inngai a. Mahse, chu mi hnu lawkah chuan fiahna a lo thleng a, an chhe lawh leh chhe chham bawrh bawrh chungin A Lalpa a phat ta a nih kha. A hnena Krista thusawi kha arkhuangin a hriat chhuah tir thut a, ama thu chhak chhuah ngei khan mak tihna a neih tir a, a rawn sawi nghing dawt a, chu veleh a Lalpa lam a hawi a, a en a, chutih lai tak chuan Kristan Petera chu a lo en ve mek bawk a, Krista hmela lungngaihna lang piah lama Lainatna leh hmangaihna awm Peteran a han hmuh chuan inhriatchhuahna a nei ta nghal a, a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. Krista hmel khan Petera chu lungchhiatna, inchhirna a neihtir a, inlamletna neiin a sualsimna a nei ta a. Chhiahkhawntu ang bawk khan lungchhia a simna a nei a. Chhiahkhawntu angin zahngaihna a dawng bawk. Kristan a rawn ennaah khan ngaihdamna thutiam a hmu ta a ni. Inrintawkna a neih thin chu a bo ta a. A ka atangin chapona thute hriat a ni ngai ta lo. A thawh leh hnuin Kristan Petera vawithum a fiah a. Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. A unaute aia chungnung zawka indahna reng Peteran a nei ta lo. A thinlung hmu tlang vektu hnenah chuan, Lalpa, engkim i hria a, ka ngaina che tih i hria e, tiin a chhang ve mai a ni. A thawh tur hriattir nghal a ni a. Tun hma aia huam zau zawk, mahse dimdawi taka thawh tur hna thar a nei ta. Beramte leh beram note chawm tura tih a ni. Chhandamtuin ama nun ngei a pek sakate enkawltu-ah Kristan a ruat ta. Chu chu Petera chu dinthar a lo ni tak zet tih chiang taka lantirtu a ni. Zirtir awm hle hle thei ngai lo, chapo tak leh mahni inring tawk tak chu tukzal a ni ta a, inchhirna dik nei a ni ta. Chu mi a chinah chuan mahni inphat a, inhlan zo takin a Lalpa a zui ta a, Krista tuarna ṭawmpuitu a ni ve ta. Kristan a ropuina lalṭhut pah a, a ṭhut hunah chu ropuina ṭawmpuitu pawh chu a la ni dawn a ni. Petera tluktirtu sual Farisaite pawh Pathian nena thlarau lama inpawlna neih theih loh tirtu bawk chu vawiina mi sang tam takte tluktirtu a la ni zui ta zel a. Chapona leh mahni inrintawkna ang em a, mihring tana hlauhawm nasa zawk leh Pathian tan pawha huatthlala zawk hi thil dang engmah a awm lo. Sual chi hrang hrang zingah he sual hi thawidam harsa ber leh beisei bo ber a ni. Petera tlukna kha zankhat thil thua lo thleng a ni lova, zawi zawia lo awm a ni. A inrintawkna in chhandam ni tawha inhriatnaah a hruai a, a Lalpa a phat theihna hmun thleng rawkin pen khat te tein chhuk zawngin a kaltir a ni. Vanram kan thlen hma loh chuan thlemna laka him tawkah leh Mahnia rinna nghah a him anga hriatna kan nei ngai tur a ni lo. Chhandamna pumtu reng reng chu inlamletna chiang tak nei pawh ni mah se, min hruai dik loh theih avangin chhandam ka ni ta tia sawi turin emaw, inhre turin emaw zirtir ni ngai suh se. Beiseina leh rinna ngaihlu tura mitin zirtir ni rawh se. Krista hnena kan inpek a, anin min pawm tih kan hriat hnuah pawh thlemna khawih phak loh kan la ni chuang lo. Pathian thuin mi tam tak an inti thianghlimin an inti var ang a, an lo tha ang tiin min hrilh. Fiahna kaltlangte chauhin nunna lallukhum an chang ang. Krista pawmtuten rinna thar an han nei a, chhandam ka ni ta an tih hian mahnia innghahna dinhmun hlauhawm takah an awm a ni. An chak lohna hre lovin, Pathian chakna mamawh an nih hre hek lovin an awm a. Setana bumna laka invenghim turin an la inbuatsaih tawk lo. Chutiang dinhmuna ding mi tam tak chu Petera angin sual khur thuk takah an tlu lut thin. Kan hnena zilhauna chu dinga inhria chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a tlu dah ange tih hi a ni. Mahni inrin tawk lohna leh Krista nghenchhan reng hi kan himna awmchhun a ni. Petera meuh pawh khan a nungchang a tha famkim lo tih leh Krista khawngaihna leh thil tih theihna a mamawh reng tih a zir a tul ve hle a nih kha. Fiahna lakah Lalpan Petera a chhan chhuak thei lo. Fiahna in a tih tluk loh nan erawh a chhan chhuak thei. Kristan a zilhna kha Petera'n pawm duh sela chuan inring rengin a tawngtai thin ang a, a tawlhthluk loh nan hlau leh khur chungin a nung ang a, Setana'n a hneh loh nan Pathian atanga puihna a dawng reng thei ang. Engkima intodelh nia a inngaih avangin Petera a tlu a, simna leh inngaihtlawmna in a dinchhuah tir leh a nih kha. A thil paltlang atang hian an sualte sim apiangin fuihna an hmu thei. A sualna kha nasa teh mahse kalsan a ni lo va, a hnena Krista thusawi i rin a bo loh nan ka tawngtai sak che a ni tih hi a thinlungah a cham reng a, lungchhe taka inchhir ngawih ngawih a a awm laia a tana Krista dilsakna leh hmangaihna leh Lainatna nena Kristan a rawn enna te khan beiseina a rawn pe a. A thawh leh hnu khan Kristan Petera a hre reng a, angel hmangin hmeichhiate hnenah he thu hi a sawi. Kal ula a zirtirte leh Petera hnenah chuan Galili ramah in hmaah a kal dawn a, in hnena a sawi ang ngei khan chutah chuan in hmu ang tiin hrilh rawh u tiin Petera simna kha sualte ngaidamtu, chhandamtu chuan a lo pawmsak teh meuh mai tih kan hmu.